Tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur chu tawrhna kaltlanga koh tih Fiji rama Milo-a chanchin a ni. Ka hming chu Milo a ni a, South Pacific tuipuia sumo thliar kar pakhat a cheng ka ni. Ka seilen chhoh dan hi a awl ai lo hle a, tawrhna in hmangaihna hmel a hliah fo na inchhungkhur atanga seilian ka ni. Ka pa chu zu vangin a tal buai nasa a, inhnialna ho te pawh tharum thawhna in a zui chang a tam thin hle. Buaina ho te avanga ka nu a tihnat thin dan te kha ka la hre reng. Kei leh ka unaute chu hlauhna leh chi aina karah kan seilian a, a harsa a ni satliah lo va, ka chhungril nun engemaw lai hian a chhiat phah a ni. Ka lo upat deuh hnu chuan Pathian chu zawhna ril tak tak ka zawt thin a, ka tan hian hma lam hun beisei tur a awm em? Dam chhan ka nei em? ti tein ka zawt thin. Pathian chu amah ngaithla tur leh zui tura ka inpeih thu ka hrilh nawn fo va, ka tawngtai a, ka tap a. Chhanna ka dil thin. Nimahsela, Pathian chu a ngawi reng ni mai hian a lang a, ka thin a rim a, ka nuna thil thleng zawng zawng avangin Pathian chu ka dem tan ta a ni. Chuti chung pawh chuan eng thilin emaw ama lamah min pawt hnai a, nilai nia Bible zirna an neih thin chu ka zawm ve tan a, Sabbath nia ka inkhawm a, chung zawng zawngah chuan ka nu chu ka lungpui a ni a. Ama tawrhna hmachhawn tur a nei ve chung pawhin ka tan a intipachang a, thil dik tak ti turin min fuih thin. Ka naupan deuh lai chuan camp te leh kohhran thil tih hrang hrangah te tel ve a phal ngai lo va, nimahsela tunah chuan beisei loh tak thil a thleng ta a ni. Sumo-ah 2024 kumah Youth Congress neih a ni dawn tih a hriatin kal ve ta che min ti a, mak a ti ang reng hle a. He inkhawmpui hian ka nuna thlak danglamin mi tha zawkah min siam dawn a ni tih min hrilh a. A thil sawi chuan ka thinlung a khawih hle a, tin amah ka ze em bawk avangin tel ve chu ka tum ta a ni. Inkhawmpui tan a nih hmain ka tawngtai leh a, tun tumah chuan Pathian hnenah chhinchhiahna ka dil a. Min koh chhan tur a nei tak tak em tih chu ka hriat a ngai a ni. Kan inkhawm tum khatah thusawitu-in kum khat atana missionary-a kal thei an awm leh awm loh a zawt a. Chutih lai tak chuan ka thinlung na taka turtu awm hian ka hria a, Pathian a ni tih ka hria a ni. A tawp a tawpah chuan ka hnenah thu a sawi a, mission hna thawk turin ka inziak lut ve ta. Chutichuan khang kum chhung zawnga Pathian a ngawih reng chhan kha min hnawl vang a ni lo tih ka hrethiam ta a, Pathian khan min buatsaih zawk a lo ni. Nimahsela engkim fel vek nia a lan laiin chhiatna in min nang ching leh a. Mission training nei tura Fulton College ka pan hma chiahin ka unaupa in min boral san a. Kum 60 chhung hun kan hmang dun tawh a, min liam san thut ta si. Ka thinlung chu Chema vih tlang ang maiin a na a, ka kehsawm a ni. Beiseina ka hlo va, a hman theih a ka awm ngai loh avangin hlawhchhamah ka inngai a, ka tlaw tak zet hian ka inhria a ni. Chumi hnu chuan ka nu chu ka hnenah a lo kal leh a, tawrhna a hmachhawn ve mek lai pawhin Pathian kohna dawng ka ni tih min hriat nawn tir fan a. A thu min hrilh te chuan chakna min pe leh a, Keimaha thlarau thianghlim hnathawh te, min kaihhruaina te, ding chhuak zo lo khawpa ka chak loh lai pawha min chawikan zia te chu ka hria a. Tunah hian tu pawh mahni kawng zawh tura chiang lo leh tawrhna paltlang mek te hnenah he thu hi sawi ka duh. Beidawng suh tih hi. Hmelma pa chuan beidawng tur te, hlusawp tur te leh kawng bo tur tein a duh che a, nimahsela, Pathian chu ngawi reng anga a lan lai pawhin hna a la thawk reng a, thil ropui zawk atan a buatsaih mek che a ni. Tawngtai chhunzawm zel la, ring tlat la, Pathian aw chu ngaithla zel rawh. Pathian kohna chu i beisei hunah a lo thleng kher lovang, nimahsela a lo thlen hunah chuan i hria anga, aw le tia chhan chu i inchhir ngai lovang. Isua chuan felna avanga tih duhdah tuar hnute chu an eng a thawl e, vanram an ta ni si a, tiin Mathaia bunga chang sawmah a lo sawi a. Chu thutiam chu ring tlat rawh, Pathian chuan a mite a ngaihsak thin si a. Kum 2013 quarter khatna chawlhni vawi 13 na thawhlawm thenkhat khan. Milo-a ang miten Isua chanchin an lo hriat theih nan Bible singkhat sanga lei nan a lo tanpui tawh a. Solomon Islands leh Vanuatu-a Children's Health Project tanpuina tur tun quarter-a chawlhni vawi 13na thawhlawm i thawh dawn avangin lawmthu kan sawi e. Khati zawng kha tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.